achang chuan kan bial pa ve deuh emaw kan tih te pawh khan min lo bial nu ve thin lo hi lo nia No, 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 no. thil hi ziong chiang ma sarwa alan dan atanga ma kan han lak pop pop hi chuan a to pa chuan kan che sual le nge thin ani No, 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 no. hei hi en wang la a limom phiana a limom piala ma ngai dan chi dang nei ni chuan nang ma kha ibik to lo ti in khadon nia pasal nei fulo fe hi ve thei nia hei hi uluk devin en wang la awom dan hi kha thiam theian kha thiam tur chuan en uluk ve deuh pongai mai thei ni traffic police ho bom dan chu hetiang hin mai ro khovela hian mi van duai tak tak ka hian mi van nei tak tak po an ve tho ni chuti lain mi van duai tak tak po an tho ti kha thei hel loila ma ni na thiam tak le ne tak maya an han thok zang mai hi chu a khan pa tak po hian a mu nom ve khma nom te po hi nom hela chuwang chuan kan hna hi kan thiam chuan midang te tan po kha na kha alo lang zo mai thina ni tui choi dan ka hmu to zong zong a chuan ala dang dai be ko me kan soi non leang min ma ni na thiam tak le kan kha tak me an han tho hi chuan a hmu nom dang dai thina ni tiong in fiama po hianin a chin to khi oma ani lo chuan a ai poi zo khi a thleng du viau nia mi te tampui kan tum na lama hian thil hi kan ti khalo vek thei
mani taksai na atlin tok hi khriatar thathin khop mai mi paten mei chia an han en hian an mit lam ma sabek tu nge yo khriat du chuan he video hi iro endon ni o